my channel. 12k follower cái này đó. Cái follower dòng sống tiểu cảm mang ngay fix rồi nha. Chán tuần chúng mà chán makeup current về lại thung tông á. Tuần chúng mà makeup từ hết summer makeup nha. Cho nên amma sao cái upload ka i thì bắt theo thua cái delete bala chán i tuần nào nang mani ta liao current xem lại luôn chán. In lo enjoy cái base ya. Chán in lo apply về lại xem đó nha. Chán cho năng amma sabira chuan adovia moisturizer hi summer lab hi chuan vuna vong daya baka moisturizer ni ani mai baka sunscreen ani ngal buka hemi de hlir hi ki ma chuan kamang mananwa mai lamang ve chin do nya chana do lia chuan hi KKW foundation anya a set some hi vunjonga milin set khai in thlanthia mangai vea vuna alnal kho me concealer ani ngal boka hei mangve chin do nya chanin adot lia chuan concealer hi Kylie cosmetic anya hemi hi avar cha a dark circle a hia chaboka lo mangve chin do nya dark circle nei thuk nei de hlek tam phe chon man nge chini chuanin tun chuma hian mai ka contour don lawa summer lai e kholum lai chuan mai contour vakha hmu naw lawa enge mushi omani mai contour vakha kholum lai chuan abbe angten alang via anwam lo ve ni chuan concealer chau hi ka mang ringa inlo enzel do nya chuanin adodlia chuan min hmul lampanga kan kal ve thunganga chuan hi kamin hmul hi ka brush ral phota i eyeliner gel ka man ma in chuanin eyeliner gel hi SA girl eyeliner gel anya hi adum lutuk lawa i dark brown color ang khanya ka man ni adum lutuk hi chuan i lang dum tu ka anal vak lawa chuan dark brown color te hi azia in lo try ve chin do nya chuanin adudlia chuan compact setting powder lama kan kal ve thunga hi loose powder makeup forever nya I hemi po hi anal kho me mai kwa po le al hia ne cha kho me lo mang ve chin do nya mai vun po ti eng nal khop me chuan hemi rong hi amasa chuan kan hnoyanga makeup hi tun chuma mi hi alang ani vur don lawa chuan I hemi hi a pink dal lampang anya ka hmanga chuan I cover nan khan tunami hi amet anya tunami tur hi chu shining hemi hi shining anya I anwaya khan achunga mi amasa zo khan thleng lo khan alaya khan kan hnoi ve thung don ni noi tamlut tuk lo ula alang chang turang khat so khan in hnoi don ni chuan duna chuan eyeliner hi kan mang ve thunga hi matte tanya I eyeliner hi vanoi seilut tuk lo ula inge min hmul lem nena a in book tok tur ang khan in book tok te ta he in zone tur ang khan chuanin lush powder kha kan shural tonga tuna chuan achan chu maya kan mai lampanga hang kan kal ve thung do ni chuanin tuna chuan min hmul ka chep do ni min hmul che hi chen chuanin chep na sal tuka lo bung china ka che na fak lo turna chuan mascara hi iconic mascara ka hmanga hi min hmula ti seya chuanin waterproof ani bawk
chuan tuna chuan natural falls hi natural thei ang tur ber kha in hmang dawn ni chuan in min hmul wa thiam lo tan khan glue kha aro lutuk mai in wa tur chuan in akai rei akai nget du bik ani chuan tuna chuan blusher hi tun chuma chuan contour na ang khan ka hmang dawn ni a chho zawng in hmai ki lai khan in hnoi nga hi mac blusher ania contour lawin ka maya khan hei hnoi tak lutuk lo tur ania dal dewin in hnoi dawn nia chuanin in hnar kon laiah khan tlemin han la chhawanga in hmai ti sha lutuk lo khan khabeya nen chuanin tuna chuan LA girl hemi cosmetic hi ka hmangna sakho me LA girl pro khami kha contour powder ania tun chuma chang ka hnar chak ka contour dawn ni ka hmai vel contour lawin du phei chuan contour lo popoi mia lo nia chuan setting powder kha sira khan ka hnoi lenga aduk lutuk tur hlia khonan khan chuanin setting spray chuanin I glow kit kha ka soi theng hila ka hmang thawa nia chuan ka theng hil de ka hmoi chuanin NYX lip gloss chuan final look chu nia in enjoy garinga hemi lo bo hi makeup dang karon ti le dona chanin lo lo pe garinga indo song te ni chan ni lo apply venga tun chunga makeup ka man hi ka mang ta me lawa inge chen kha cha makeup tam deu tila he makeup chi shang kan nei the lo ni chuan chan sam the ang tur ber khan eyeshadow po palette kha cha ka manga chan ilaw enanga chan kamang effect nya chanin ilaw try vele chin da chan indu song te khale request the ring nya chamlo lo subscribe chan zom ze ola chanin indu song te ron di point lin the za ka la ton don nya